Umm Pu Moderator lawm e. Hei kei hi Pu Aralcham Reia mnf Official Candidate ka ni. Hmasain helai hmuna lo kalkhawm zawng zawng te inzavai chungah lawmthu ka sawi in chibai ka han buk chu a ni e. A bik takin uaile te leh uaile hruaitute chungah lawmthu ka sawi a, tin hemi Common Platform inbuatsaihtu Organizing Committee Committee te chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Tikhan kan kan question kha ka han chhang nghal mai ang a, pakhatna VC member ni tura candidate chhan tia kha tlem te in ka han sawi ve ang a, a kan vengah hian a tunah hian Kawng hrang hrangin hma a sawn ve thin a, a hmasawnna pawh hi a kal ve zel a ni. Veng dangte tana entawn tlak veng hi a nih theih in ka hria a, chutah chuan min thawh khawtlang nu leh pa tena min thawhpui te hi a tha in ka hria a, tha hemi kawngah hian tha ka thawh ve thei a ni tih hriain ka in candidate ve a ni. Tin, veng chhung tlawmngai te thawhpui chungchang kan vengah hian tlawmngai pawl hrang hrang te an awm a, nichina kan sawi ang khan LWA te, YLA, MUP, MHEP leh LUP te kan awm a. Heng NGO te tel lo hian chuanin VC hian hma hi an la tak tak thei lo a. Inrelbawlna ah pawh hianin hma kan sawn thei lo a. Chuvang chuan NGO NGO te nen atang kawp hian theihtawp chhuahin VC a ka lo tling a nih chuan heng kan NGO te hi theihtawp chhuah thawhpui kha ka tum a ni. Tin, a pathumnaah hianin ka han kal leh mai ang a, veng chhung hmasawnna tura ka hmathlir tihah hian hmathlir tihah hian kan veng hi VC A kan nih atang ve VC kan nih hi a la rei lo hle a, kum 2011 ah khan VC kha kan ni a, amaherawh chu hei department hrang hrang te a han awm ve a, heng department hrang hrang awm teuh karah hian hemi department hrang hrang chutianga a awm mek lai chuan kawng hrang hrangin hmasawnna pawh hi a awm ve. In ka hria a, tin faina leh thianghlimna faina leh thianghlimna ah te hian tun aia nasa zawk hianin ke hi ka pen ve ang tih te hi ka rilru a ni ve thin a, tin sport lamah te pawh ni sela kan tu leh kan pa te hei thahnem ngai takin an thawk thin a, mahni lawkah basketball ah te pawh khanin Theihpawh tawp an chhuah a, kan tu leh pa te kha tikhan an thlen chin te kan hria a. Hetiang kawngah hian sport lamah te pawh hian tun aia hma kan sawn hma sawn zel thei turin theihtawp chhuah ka tum a ni tih kha ka han sawi ve leh a ni. Tin, hei ka tawngkam thiam lo chi hi ka lo nuih ve bawk nen khami ka thusawi ang chi te kha khawngaih taka A remkhawm dan te leh a ngaihthlak dan te min thiam sak tur khanin lo kal khawm te ka han ngen che u a ni. Tikhanin ka common question hi ka han sawi leh nghal ang a, Sawrkarin dan leh hrei zawm zawm tur order a chhuah fo thin a, a chung dan leh hrei tam tak khawtlang a hmalakna tur ang chi ah chuan engtin nge dan leh hrei zawm chungchangah hian hma i lak ang a ti a, ni e, nichinah khan ka hma a thusawitu te khan an sawi an sawi tawh a, tin khata an sawi loh pakhat ka rilru a awm ve chu insakna bungrua kalkawng sira dah ang chi te heng te pawh hi sorkar te chuanin order te an rawn chhuah thin a, veng hrang hrangah te chuan an NGO te nen tikhan official lampang te nen khan hma an la thin a. Hemi kawngah hian insakna bungrua chungchangah pawh hian a hma lama senghawi dan hi ngaihtuah zel ila a tih a kha. Ka chhangna ni mai teh se. Pu Moderator ka lawm e.